Chibai leh vek ule. Aw zan inah pawh hianin kum sanghnih sawmpanga a ka ziah ka lehkhabu hmasa a ka telh kan hostel tih kha ka rawn chhiar leh dawn a hei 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 erawh hi chu a hrang lampang chi deuh kha a ni a khawngaih takin ah min lo ngaihthlak chak leh theuh tur khan ka rawn ngen che u a ni kan hostel ziaktu Tony Ralte. Maggie, Maggie tia min ko tu thawm bengchheng zet avang chuan ka inbeng kang a, light chu ka on a, ka roommate Dingi pawh chu a rawn harh ve nghal. Kawngka chu ka va hawng a, a khur zawih zawih. Nisa-i kan room dawt chiah ami chu a lo ding a, a mitmeng chu hlauhna hlirin a khat a, a thlan a tla hluam bawk. Lo lut rawh enge thleng a? ka ti a, ka kai lut nghal. A lo thleng, a lo thleng ta, a ti ringawt a. Engmah sawi tawh lovin a hmai a hup a, a chap ta tlawk tlawk mai. Mak ti zetin Dingi nen chuan kan inmelh tawn sek a. Room atang chuan ka chhuak a, Nisa te room ah chuan ka va lut a. A roommate Sonali chu kil khatah chuan a en ngai enin a lo thu a. Min hmuh ve leh min rawn pan a, min rawn kuah thlawp. Nisa ang bawk khan a tap ve ta hawm hawm a, engmah thil awmzia ka hre lo, ka bo tulh tulh mai. Delhi University-ah MSc Zoology zirin hostel-ah ka awm a, ka roommate ding erawh chuan History a la thung a, kan hostel hi kan university atanga ke a minute 20 kal vel a ni. Kan ep chiahah boys hostel a awm bawk a. Kan hostel atanga hla lo te ah Manipur hotel a awm a, chutah chuan a chang changin chaw kan va ei thin. Mizo chawhmeh an siam tui thin khawp mai. Kan hostel hi building lian ve tak a ni a, chhawng hnih a ni. Chhawng khatna chu dining hall a ni a, a chungah kan awm a, kan vaiin mi sawmruk vel kan ni. Lut leh chhuak hi an awm zut avangin a zat chiah hriat a har deuh. North East kan tam ber a, Mizo chu 12 lai kan awm ve a, A bak chu Naga leh Khasi an ni tlangpui a, Bengali pawh tlem an awm ve bawk. A thianghlim a, tui a tam bawk a, a room a zau tho nen duhthu chu a sam ve thawkhat reng. Double room a nih avangin ka roommate Dingi hian kan luh hma atangin min sawm tawh a, keipawn i he lovin ka lo yes a. Dingi hi Tlabung khua a ni a, kei erawh Ramhlun Aizawl khua ka ni thung. Mizo kan tam lutuk lo avangin a awm chhun te chu kan inpawh tlang a, kan changrual ve riau bawk. Kan room dawt chiahah vai pahnih hi an awm a, an ni te nen pawh hian kan inkawm thei viau. Hmeichhe chi hrang hrang awmkhawm kan nih avangin neuh neuh chu a awm lo thei bik lo va, kawhmawh bawl deuh leh inla hrang deuh chu group khat an awm ve, Assamese ho an ni. A lang a pau chuan an fel viau. Mahse kawm dawn tak tak chuan an inti hrang leh tlat zel a, kawm luih ṭalh kan tum lem bik lo. Nisa leh Sonali awm dan mak tak avang chuan nuam lo ka ti ru hle. Dingi hi dawih zep ve deuh mai a ni a, ani phei chuan a hlau ru hle tih ka hria. Kan warden hian dining hall bulah room a nei a, a fel viau na a, zanlaia zuk kaihthawh chu ka duh chiah lo va, kan vai pahnih lah chuan engmah sawi an tum tawh bawk si lo. Khum kan dawh zum a, kan riak ho ta ringawt. Zing lam dar thum vel bawrah chuan ka bula mu Nisa chu a rawn rak chhuak thawt mai a, kan harh chiang hlawm kher mai. Thla nga lai he hostel ah hian kan awm tawh a, hetiang thil mak hi kan la tawng ngai lo. A ruala mi pahnih ti chi aitu thil chu eng tak ni ang maw? Nisa enge i hmuh? ka ti ringawt a. Nisa hian English a thiam lutuk lo va, Sonali lam chu va enin Hindi in a tawng ta zuah zuah a. Hindi hi a mi ka mak ka hre lo chu a ni chiah bik lo va, mahse ka thiam lem lo. Dingi nen chuan kan hawi a ho mai. Mumang tha lo deuh a nei a, a mumangah chuan a ti a, a ngawi ta daih a. Sonali, sawi chiang teh u, in awmdan hi kan hrethiam ve si lo a, a nuam vak lo a nia. Tlem a chang deuh hian ka ti a, a ninawm tawh tlat. Chinchang hre miah lova an bula lo awm ve reng chu. Naktukah ka sawi ang a ti mai a, zawh zawh luih chal kha a nuam bik si lo. Ngaih tha lo zetin kan mu leh ta a. Kan class ah hian kawm ngaih fal tak mipa ka nei a, a hming chu Santosh a ni. Assamese a ni a, Hindu sakhaw zawmtu a ni a. Class kan tan phat atangin kan inkawm ngeih ve tawp. Mizo an awm ve loh vang leh North East mite chu inla eng emaw deuh deuh an nih avangin ka hnual deuh a. Mahse he pa hi ka bulah lo thuin min rawn be nghal bawrh bawrh a. Kei lah tawng duh ve barh barh tak ka nia, kan nui dun nghal hawk hawk thei mai. Ani pawh kan hostel ep a, boys hostel ah khan a awm ve a. Zingah gate bulah min lo nghak a, a thianpa leh Dingi an kal dun a, keini kan kal dun bawk a. Tlaiah kan bang rual leh bawk a, ka Mizopuite mit a lo kham angem aw tih chu ka ngaihtuah ve fo mai. Mahse thian kan nia engmah a awm lo. Nizan chu maw Sonali leh Nisa te awm dan a mak lutuk a tiin thil thleng chu ka hrilh malh malh a, mak a tih ve hmel hle, mahse tumah hrilh lo turin ka ti a, a bu nghat a. Sir Hitler a, a sual lutuk a Hitler kan ti tawp. Period kan kal lai chuan kan room ah chuan Nisa i a lo lut hlawl mai a, ani hi chuan Geography a la a, ka lo meng phawk hru. Hlauh hmel zet hian min rawn melh a. Sir chuan a lo melh khui khui a, chu pawh ngaihsak hmel a pu chuang lo. Mek, kan hawn a ngai, Sonali a buai, a rawn ti teh ngawt a. Ka tho vat a, Sir chu thil awmzia a rukin ka hrilh a, a lo rem ti ve mial. Santosh chuan min rawn zui ve nghal bawk a. Kan pathum chuan hmanhmawh zetin hostel lam kan pan ta. Sonali hi kan university ah a kal ve lo va, vawiinah chuan class a kal lo hrim hrim bawk. An room ah chuan an lo khat hmur a. Ka han sawi belh leh hram duh chu ka mi ziah avang hian hnam dang ho hian min nel hma ve em em a, infakna lam ni lo che ka rilru hi a zau ve thaw khat a, tu pawh ni che min kawm duh phawt chuan ka hnar ngai lo, ka be chawm peih viau zel a. Kan hostel ah pawh hian hotu enin min en ve a, kan warden pawn thurawn a rawn la ve fo thin. Tumah huat lem ka nei lo va, mahse min hlat tumtu erawh ka be luam ngai bik lo. Room chhungah chuan ka va lut a, ka thil hmuh chuan min bar a khaih chiang kher mai. Khum nghengin chhuatah a lo thu tung a, a sam chuan a hmai a hliah chhup a, a mitmeng chu hmu thei chiah lo mah ila, a hma lama bang chu a melh tlawk tlawk tih a lang reng mai. A kurta hak chu a ban vei lam a bul a, ding lam a tlawn a, a ke chu a thi phung mai. A ke tin chu pali lai mai hi a tla a, a nat hmel kher bawk mai. Vai ho dawi zep zia chu inhriat ka ring a, a tu amah chuan an lo hnaih ngam der lo. An lo thlir ve ringawt mai a ni. Sonali i tha em enge thleng tiin a sam chu ka huih chho sak a, ka rei. A mit chu a lo var vek a nih chu. Kei pawh hnung lamah ka tawlh kir dawr a. Mahse a mai mi chhing ta a, ka va kuah a. Zo leh zo lovin khumah chuan ka mut tir a. Nisa chuan min lo pui ve vat. Santosh kha a lo luh ve theih loh avangin chanchin inhrilh leh turin an hostel min pansan a, mahse va biak ka tum rih hran lo. Engtik a thleng nge a? tiin ka zawt hlawm a. Nisa note hawh turin ka kal a, Sonali hi a lo awm a, Thil a lo chhu mawlh mawlh a, Nisa note ka en kual lai chuan a rak thut a, a eu ngawng ngawng a, khumah a tlu a, rizai hi a pawm bet tlat a, mak ka ti lutuk chu ka ham haih vek, a tir chuan a fiamthu emaw ka ti hial alawm, chuan nau tih hmel zet hian a rawn chap chap ta vak vak a, tih ngaihna ka hre si lo va, ka thiante hi ka au ta ringawt mai a ni. An thiannu ve tho Rani chuan a ti a, amah pawh chuan hlau hmel a pu a, nizar lam thil thleng ka lo hriat tawh avangin mak ka ti lutuk lem lo. Sonali chu a mu khawng reng a, warden a lo lut a, mak a tih hmel ve khawp mai. Thil awmzia chu ka lo sawi a, damdawi in pan phawt kan ti thlu ta a, Nisa leh kei chuan kan va hruai ta a. Me ka rilru hi i ti buai reuh e, Santos a ni. Mipa ngo lutuk lo sam kir chiat mai. Sang ve tawk tak, sa pawh tha ve lam a ni a. A mitmeng chu a fin hmel hle, chu chu ka ngainatna chhan tak pawh a ni. Vai changkang pawl tak a ni. Bialnu a nei thin a, Angeli a nia, kan senior a ni. A hmeltha kher mai. Mahse a roommate nen video tenawm tak an nei ta hlauh mai a, lesbian a ni tih a hriat rualin Santosh chuan a bansan ta nghal a ni. Keimah hi inbun ruah nan min hman thin avangin keipawn tihhlim ka tum ve nasa. Ti nge a? ka ti ringawt a. Ih, ka ngai che a ti mai a, ka lo nui ringawt. Mipa thian hi ka ngah thin khawp a, bialpa erawh pahnih chu ka nei ve tawh. Mahse ka zei vak lo nge min lo kawp zel a. Rilru na deuhin kan inthen leh thin. Ngaihzawng lamah hian ka lerh lova, awm ve tawp ang hi ka ni ber. Thiante ngaihzawng chungchangah erawh ka pui ve fo. Thian tam tak ka nei a, ka duh tawk ve viau tho mai. Zan khat chu club ah kan kal ve a, Sonali pawh ni thum hnuah tha takin a lo chhuak ve mai a, ani pawh kan hruai ve. Santosh bakah mipa pali an tel ve a, Mizo mipa hi Santosh te hostel ah an awm ve lova. Ka thiante nen chuan beer kan in ve. Lam hi nuam ka tia, lam turin Santosh nen chuan kan inkai lut a. Nuam ti taka ka lam lai chuan hnung lam atangin min rawn dap a, ka lehhawi vat. Lubuk deuh sual hmel fahran hmelchhe lutuk lo hian rui mitmeng deuh hian min lo en a, a la nui sawng zui. Ka ner khum a, ka lam leh mai a. A vawi hnih nan min rawn nek pahin ka hnute a rawn dek zauh a, ka insum thei ta lo, a kawrah ka pawt a, ka beng ta a. Thawm bengchheng tak avangin eng nge a sawi ka hre lo, a bi bo nghal daih. Santosh chuan zui a tum a, mahse ka dang thei hram. A thinrim hmel kher mai. Lam pawh ka tui ta lo va, rei vak lo hnuah kan haw ta a. Kalkawngah chuan Santosh chuan, Kha pa kha a hmel ka la chhinchhiah alawm, ka la hnek khawp ang, tiin a thiante hriat ve loh turin a inhrosa a. Ho lutuk, khatiang kha chu a thleng ve tur alawm, mi pangngai a nih loh vang a nih kha, ka lo ti a. Thil ho mai mai a ni lo achin, khatianga an zuam ngawt che kha ka phal lo, a ti thawp sat a. Ka va melh a, min lo melh ve chiah. Eng emaw ti deuh hian ka awmin ka hria. Ka inbual lai chuan che tuar tuar thawm chu ka hria a, ka hmul thi a tho suang mai. Hlauhna na men loh hian min tuam nghal a, nisa aw a ang ka ti hle. Hmanhmawh zetin ka intleuh zawk zawk a, ka pe tek chhuak nghal. Ka rin ang ngeiin nisa a lo ni a, ka inthlak vat vat a, ka va buaipui a. Sonali lah chu za em em hian a nui uar uar a. Nisa chuan Sonali melh chungin rapthlak tih hmel zet hian a lo rak ruai ruai a. Min hmuh rual chuan, Amah a ni lo, Sonali a ni lo, a ti chuau a. Mang ang takin Sonali chu ka va en a. Ni e, Sonali hmel pawh a ang lo. A mit chu a sen rum a, a sam thur bawm chu a phelh hiang a. A mit hnuai lam chu a duk phei ruih bawk. A rap awm lek lek a ni. Warden a awm loh avangin ka mang ang kher mai. Mizo thenkhat lo lut te chu ka lo bek bawrh a, Hawh u, tawngtai mai ang u, ka ti ta ngawt. A vawi khat nan mi lu chunga kut nghatin ka tawngtai ve ta a nih chu. Zahthlakah pawh a ngaih theih tawh loh. Thian dangte pawh chu an tawngtai ve nghal a. Kan tawngtai lai tak chuan Sonali chu a awm tha viau. Nisa chu an room a a riah ngam ngang lo avangin kan bulah a lo riak a. Mahse Sonali han hnutchhiah ngawt chu zia lo ka ti si. A ni lah muhil tui tak ang mai a ni sia. Kan zawn phei a, khum kan dawh zawm leh a, kan mu ho leh ta a ni. Nisa, engkim sawi vek tawh rawh le. A nih loh chuan ka buaipui duh tawh miah lovang chu. Hmanzana thil thleng atang khan sawi tan la, ka ti ta a. Hmanzana thil thlen hnu khan ka zawh fo pawn engmah a ni lo, ka mangchhia vang alawm tiin a pha char char a. Sonali lah tikhan damdawi inah awm zui ta bawk si, eng emaw chu a awm chiang a ni. Umm, nia kan sawi tawh ange. Hmanzanah khan Sonali nen movie kan en dun a, chutia kan en mawlh mawlh lai chuan current a rawn thim thut a. Midang room kha a eng vek sia, mak kan ti lutuk. Mahse rei vak lo ah a rawn awm ve leh mai a. Ka pum a nawm loh avangin inthiar turin toilet ah ka lut a. Ka inthiar lai chuan Sonali leh tu emaw inbe thawm ka hria a. Mahse Sonali biak chu mipa aw ni tlat hian ka hria. A thum bul bul mai si. Ka inthiar zo va, an la tawng reng avangin ka chhuak duh lo va. Ka ngaithla ta ringawt a. Mipa aw chuan I ti ngei tur a ni, i nunna hi ka duh chuan ka la thei, ka sawi apiang tih ang che, a ti a. Sonali chuan tap deuh pur hian, Khawngaihin hetiang hi chu min tih tir suh, a ti lawm lawm a. Mipa tawng chu a reh ta a. Ka va chhuah chuan Sonali chu amah chauhin a lo awm a, bang lam hi a lo hawi a. Ka koh chuan a lo hawi a, a mitmeng chu a da va vek. Ka sawi thiam lo, min hmuhawm hmel pawh hi a pu lo, mahse nui chung hian, A lo thleng, a lo thleng ta a ti ringawt a. Engmaw lo thleng ka tih chuan Nisa tuma bulah sawi suh ang che aw. Thuruk ka hrilh ang che. Ih maw, kan room ah hian ramhuai a cheng ve a ni a ti ta mai a. A fiamthu a nih ringin ka melh reng a, mahse a thu tak kher mai. Ka hlau ta viau leh nghal a, chuan rapthlak deuh hian a ming thut a. Ka hlau lutuk kha ka lo tlan phei tawp mai a ni. Chuan tih ngaihna ka hriat loh avangin a thleng ta ka rawn ti ve ringawt a nih kha. Chuan zanah khan Sonali khan sawi lo turin mitmeiin min khap nasa lutuk a. Ka thian tha ber a ni a, ka sawi chuan nuam lo a tih phah ka hlau a. Chuan mak deuh chu ka zan mu khan mu mang nge a tak tak pawh ka hre lo. Eng emaw hian min zem chiai chiai a. Sonali leh mi pakhat hian min buan a. Mipa chuan ka nghawngah hian a lo rek bet tlat a. Mahse Sonali chuan, Thlah rawh, ka thiannu a nih hi a lo tia. Min thlah hma khan ka mang ang lutuk kha ka lo au chhuak ta mai a ni. Khatia ka au chhuah a, Sonali ka va en khan awmze nei deuh hian min lo mitmei a. Ka mumang kha a hre vek a nih ka ring ta hial. Dik tak chuan amah hi ka ṭih tawh, ka hlau ru ngawih ngawih. Room danga insawn ka duh. Nisa chuan English chhum bung deuh deuhin a ti a. A thaw hawk a, ka khawngaih ang reng hle. Sonali chu tui takin a muhil bawrh bawrh ni mai hian a lang a. Dingi pawh chuan a hlau tih ka hre mai. Kei pawh hi engte ual chu ka ni bik lo. Sonali bulah ka mu a. Muthilh chu a har ve viau. Hostel kan luh tirh lai te kha ka ngaihtuah kir a. Dingi nen Mizoram House atangin kan inthiar chhuak a. Hostel kan thlen chuan tlai dar ruk a pel tawh. Kan room turah kan han lut a. Kan inrem vel lai chuan Sonali hi a lo lut a. A vun chu a ngauhin a no hle a. Salwar eng hi a ha a. A sam chu a phiar a. Kei aiin a sang hret maithei. A hnar ngul chu vai tih takah a sangin a zum tha hle. A mitmeng pawh vai tih a hriat. A lo nui sang a, hmeltha ka lo ti hle a nih kha. Chutih lai chuan Nisa hi a lo lut ve lo a, amahin Sonali chu a awm a ni. Zanah pawh chuan min rawn pui a, English a thiam hle a, bakah a changkang ru riau. Middle class vel a ni tih a lang reng. An chhungkaw chanchin te a sawi luam a, a pa hi business man a nih thu leh a nu chuan restaurant a siam thu te, a nau hmeichhia pahnih an boral tawh thu leh amah leh a u chiah mipa an nih tawh thu te a sawi luam a. Ka khum lu lam ka khum lu lam bangah chuan Isua lem hi mawi deuhin ka frame a ka tar a, chu chu a hmuh veleh. In Pathian hi a hmeltha ngawt mai a ti a, a nui ver ver a. Isua hmel tak tak a nih leh nih loh phei chu kan hre bik law. Room inhnaih te kan nih avangin kan inkawm ngaih chho nghal mai a. Nisa a rawn luh hnuah pawh kan la inlen pawh cham chi tho a. Hnam hrang kan nihna chu kan ngai pawimawh teh chiam lo a ni. Khatih lai khan Sonali hi danglamna nei awmin nei awmin ka hmu lova. Mi fel leh kawm nuam tak, thil phal tak, Hmangaihna la thu tak ve tak niin ka hria. A bialpa nen hian an inhau reng thin a, thik thu avangin. Mahse an inthen ngai chuang lo. A bialpa thlalak te hi a mutpui thin a. Distance relationship a nih avangin phone an hmang tangkaiin an inbe rei thei khawp mai. Umm hmm ka bula mu Sonali rum chiah chiah chu ka en vat a, a mit vun chung lam chu a phu der der a, ka sir lehlam a mu ni sa lah chuan min lo sik ngar ngar, ka harh lo emaw a ti a ni ngei ang a na phian leh nghal a, Sonali Sonali umm min thlah rawh kal bo rawh Hindi hian a ti a, a kut chu a hum ruh tlat a, a hmai chu a thle tawn sek bawk. Tih ngaihna ka hre bik si lo, hlau chung chungin a samah chuan ka kek tho lawp mai a, a harh chiang ngang mai. Min rawn en hu a, tui ka intir a, a thaw hrawp hrawp a. Sonali, engin nge tibuai thin che? ka ti a. Amah khan a ti mai a. Tu amah maw? ka ti hu. Ramhuai a tih chuan enga mak ti zetin kan inmelh kual a, lungngaih hmel tak hian a kun reng a. Enteh Sonali, ramhuai an awm hleinem, kan Pathianin ramhuai te chu a thunun tlat alawm, ka ti ngial a. Ni e Sonali, Kristianah lo inlet ve daih rawh, Dingi chuan a lo ti hmanhmawh. A hlau hmel chu a thup thei dik bik der lo. Chutiangin sakhuana lama kaih luh chi a ni lo, ramhuai hi an awm alawm, chiang takin ka hria a ni, a ti ta tlat a. Zep loh chuan kei pawn a awm chu ka ring tho mai. Mahse kan hostel ah kher a rawn chet hi chu ka ring phak lo. Engtia tih chi nge ka ti ta ringawt a. Ka hre lo, a thil min tih tir tum hi ka tih mai a ngai ang a ti a. Enge chu chu ka tih chuan in la hre mai ang a ti a, a mu a, rizai chuan a inlukhawp ta daih a. Dingi hnenah chuan Pastor Sanga kha phun mai chi a niin ka hria ka ti a. In tat lut lo law law zawk ang, buaipui tawh lo mai rawh. A ti thung. Mahse min rawn tibuai zel tho si se a ngawi ta reng a. Santosh, Hindu sakhua hian ramhuai hnawh bo nan eng nge in tih ve thin? ka ti thawr a. Mak tih hmel deuh hian puja te kan nei a, Baba puithiam ten bawlhlo hmangin an sawng bawl a. Ramhuai chuan an hlau khawp mai a ti a, ka nui a za ru hle. Thil awmzia chu ka hrilh a, Mandira min hruai turin thu min rawn a, Sonali bul hnaiah a tam lo thei ang ber awm turin min ti bawk a, kei pawn lo sawi puang lo turin ka ngen bawk. Gate kan thlen hmain min kai let thut a, kawngpui lehlamah min kai phei dawr dawr a, Chinese restaurant ah chuan min luhpui ta ngawt a, a chet dan chu mak ka ti ru kher mai. Tiang khan Mizo boys an awm ve thin em? a ti a, a nui sang a. Ti ve thin tho e ka ti mai a. Mek, thil hriat chhuah ka neih zawk vang a nia, zan in hi thla bial zan a ni a, chuvang chuan Sonali hnaih ah awm lo la ka ti. Hotel ka book chak ang che aw a ti ta daih a. Tinge vai ho hian puithuna hi an atchilh viau le? Ka nui ringawt. Chuvang chuan maw min kaih let leh ka va awih chiah lo e, chhuan lam tur dang i hre lo mi? ka ti a. Tak tak alawm, i chungah hian thil tha lo tak a thleng dawnin ka hria. Han sawi han sawi chiang deuh teh. Tumah bulah sawi miah suh aw. Ka putea fanu hi ramhuaiin a ti buai thin a. Chuan amah buaipuitu ber a nau hmeichhia hi a hnuah chuan a that hmiah asin. Midang chu tumah a ti na lo. Chutiang chu i chungah a thleng ve ang tih ka hlau a ni. Sonali hian a rawn pur zel bawk si che a, a thu tak hmel kher mai. Min ngaihtuahna avang chuan ka lawm khawp a. Mahse kei chuan Pathian te Pathian ka nei alawm ka ti rilru a. Santosh ka lawm e min ngaihtuah a, mahse a thleng lovang ka tiam a che ka ti a, ka kut a vawnna chu a thlah hmak a. Mitmeng ngaihno bei vak lo hian min melh a, ka lo nuih var var. Gate ka luh dawn chuan Mek eng pawh thleng se min lo hrilh ang che a ti chup a, ka bu nghat a, ka luhchhan ta a. Sonali te room ah ka dak zuai a, Nisa chu a lo inkhung mek. Room dangah insawn a tum tih ka hre mai. Sonali chuan ngui takin a lo thlir reng a, min hmuh ve leh chuan a ding a, Han hrilh ve teh ka hlauhawm lo tih hi mang an hmel zet hian a ti a. Nisa, tun tut tut a chhuah kher a ngai em ni? Sonali pawh a zia viau tawh alawm, i khawngaih ve lo mi? ka ti a. Min kai chhuak a, zawi te hian kan hostel ah a lar tawh lutuk, keipawh min ring hlel vek tawh, chuvang chuan ka zawmna humhim nan ka chhuah ngai a ni a ti sur sur a, zawmna chu engtin nge maw a lo teh thin le? A buai nasa chu thu hran nang a thian tha berin i chhuahsan leh si chuan a natna chu a zual tulh tulh ang, Nisa hospital ah i hruai leh mai zawk ang u ka ti a. Zanriah ei hnuah Sonali chu hospital ah hruai kan tum a. Naktukah a nu leh pa te an lo thleng dawn tih thu te kan hriat a, kan hria a, a thlamuan thlak ta deuh e. Nisa pawh chuan insawn a tum chu a thulh leh ta phawt a. Mahse Sonali chuan hospital a kal chu a duh ta tlat lo mai. Ka tha tawh alawm, engmah buaina ka nei tawh lo a ti a, a chang nasa viau mai si. Zan in chu en chhin phawt ila, naktukah a chhungte an lo thleng dawn tho bawk a tiin kan thulh leh ta a. Ka pa in min rawn bia a, thil awmzia chu ka hrilh a. Tawngtai nasa turin min fuih a, ka nu in a lo hriat chuan hmeichhia tih takah min lo hlauhthawn pui a, Mizoram hausa riak mai tur ten min rawn ti. Ka pa chuan ka pa nen an inhnial bap bap chu ka ngaithla reng. Bawihte, dawi thil a ni maithei ania, fimkhur rawh, a bul hnaiah awm miah suh a rawn ti chawk chawk a. Mawina, ringtu i nih kha, tanpui ngaite chu puih zel tur, hlau reng reng suh, Pathianin a awmpui tlat ang che u, ka pa chuan a ti thung. Kohhran upa nge nge, pa zai dam deuh huaisen ve tak a ni a, ka nu erawh hi chu mitthi te hi hlauh chang a nei tlat thin. Ka u hmeichhia hian ka nu a chhun a, a dawih ve khawp mai. Kei erawh ka pa lamah ka kal hlauh va, hlau ve tho mah ila engpawh fiah duh tlat thin mi ka ni ve. Ka Mizo puite room ah movie la turin ka kal a, Sonali chanchin hlir an lo sawi a, an hlauh zia te, amah hrim hrim pawh hi a rap awm an tih zia te leh a kaw chhungah ramhuai a lut nia an rin thu te an sawi bawrh bawrh. Zan inah inriak ho leh dawn ami an ti a, ka lo bu nghat a, huai hi min tih hmel tawp. Lehlam takah chuan kan riah ho pawn chutiang a hlauhawm em em turin a awm chuang lova, ngaih erawh a ti tha lo deuh a ni mai a. Zan in bak kan riak ho tawh chuang lovang. A chhungten an rawn lak chhuah ka ring. Movie chu kan en a, Nisa leh Dingi chuan checker an khel a. Sonali pawh chuan a laptop rawn sawi pheiin Hindi film Aamir Khan channa a en a, amah in a nui a nui a. Zan dar 11 pelh hlekah mu turin kan inpuahchah a, ka hmai ka phih lai chuan Sonali chu a rawn lut ve a. Mek, nang chuan min hlau ve lo tiraw? a ti a, a hmel chu a khawngaihthlak lek lek. I hlauhawm lo tih ka hria alawm ka lo ti ve mai a. Ka lawm e, nia tumah tih nat ka duh lo a ti sap a. WhatsApp group pakhatah thlahrang chanchin an sawi a, hlau ru deuhin ka clear pawp a. Data ka off a, ka phone chu lukham bulah dahin ka saisir a. Ka bulah Sonali chu a mu a, a la muhil bik lovin ka hria. A kil berah ding i a mu a, nisa in a dawt. Sonali, kei a sir berah ka mu a. Khum a zau vak lo a, insi chet a mut a ngai. Khua a lum avangin fan kan on tlaivar mai thin. Ka khum bulah chuan tui ka inchhawp a, ka lukham sirah Bible ka dah bawk. Vawiina Santosh thusawi khan ka ngaihtuahna a luh ngut ngut a, thla lah chu a eng pum mai bawk nen. Zep loh chuan ka hlau lo lem lo. Ngaihtih that nan Pathian hla ka ngaithla a, Andrew sak, min vengtu chu Lalpa ni tih hla kha ka repeat tlut tlut. Ka muhil tan siar siar tihah current a rawn thim ta thut a, Sonali chuan min rawn kuah chawi a, thawk pawh thaw tha ngam lo hian ka meng kur a. Dingi leh Nisa chu an muttuih hmel phian. Nisa phei chu a hnar deuhin ka hria. Sonali khur ru zawih zawih chu ka hria, min ti hlau thar leh vek. Current chu a rawn eng leh pup a, ka thaw huai mai. Ka thlan tla hluam chu ka hru fai a, paijama leh tawnzau nen ka mu a, thawmhnaw ti hrep hrup nena mut hi ka thiam lo. Dingi, min lo chhan teh u, khawngaih takin min thlah rawh tiin ka lo au tuar tuar a. Min bawh bet tlat tu thil rit tak chu ka lo nam chang chang a. Ka beng bulah hian a thaw ham ham a. Ka nghawng vel te chu a lo fawp kual a, ka dul thuar lai te chu a lo liak duai duai a. Ka kawr chu a kut tha chak zet chuan a hlim chho va, ka hnute chu a fawp dawk dawk a. Ka hlauhna leh nuam ka tihna chu a inzat thuak awm e. Dingi mutui Dingi muhil tui lutuk hmel chu ka va hmu a, ka bulah Sonali mu chu a meng kur ni hian ka hria. Nisa erawh a inlukhup tlat avangin ka hmu thei lo. Dingi chu ka ko vak vak a, a harh thei si lo. Sonali chu sih harh tumin ka ban a, a mit lianpui chuan min lo melh kul mai a. Rapthlak zet hian ka hmai zawnah chuan a nui then thu a, ka hlau lutuk chu ka rak tuar. Lukham sira Bible ka dah kha ka hre chhuak a, lak tumin ka kut chu lek kan tum a, ka che thei der lo mai. Ka thaw hlawp hlawp a, tinge dingi tal chu a harh theih loh le? Ka rak nasat sat nen. Ka mang anna chuan a vawr tawp a thleng tak miau a ni. Ka pa thusawi, Tawngtai nasa rawh a tih kha ka hre chhuak a. Ka thluak nu but but leh mumal lo tak avang khan tawngtai reng reng ka lo ngaihtuah thei lo a lo ni. Lalpa, min pui rawh, min pui thei tih ka hria, ka ti a. Chu ramhuai min delhtu chuan a thil tih lai chu a la chhunzawm zel a. Ka kekawr a pawt thla tep tawh tiin, Ramhuai bawlhhlawh pa, Isua hmingin kal bo rawh, ka ti tuar a. A per leng lawp ni mai hian ka hria. Min delhtu awm ta lo avang chuan ka thaw huai a. Chutah kan bathroom a darthlalang kan dah chu a rawn tla keh chhuai a. Chu thil ring tak avang chuan ka mutna atang chuan ka tho chhuak ta hlawl mai. Ka harh chiang teh e. Chu mangchhia zet chu le. Ka khur nasa lutuk tih reh nan ka ke chu khum atangin ka hlang thla a. Tui chu ka in khawlh khawlh a. Chhuatah chuan ka ding reng a, ka thakhur chu a ziaawm deuh. Dingi chu ka mumang ang chiah khan a muhil tui hle mai. Nisa pawh a inlukhup a, Sonali chu a zangthal zawngin a mu a, a thaw chu a rang kher mai. Engkim chuan min tibuai tak zet a ni. Ka mumang a ni lo aniang tih rinna ka nei a, ka han indap vat a. Hlau em emin ka ding ngil zut mai. A chhan chu ka bra chu ka hnute chungah a lo tawm chho daih a, ka hnute leh dul vel huh hliam chu ten zetin ka nuai a, ka ṭah hi a chhuak ut ut thei. Ka luak chhuak lutuk bawk chu bathroom ah ka va lut a, darthlalang chu a ngai tein a lo inkhai a. Darthlalang ah chuan ka hmel chu ka va bih a, ka rei. Keimah ka ni lo emaw ka inti hial. Ka hmai chu a dang var pap a, ka mitmeng chu hlauhna hlir hian a khat bawk. Commode ah chuan ka luak ta bawrh bawrh a, ka ngaihtuahna chu a fim hlawl lo va, eng nge thleng tih pawh ka chhut thiam lo. Room a ka va luh leh chuan ka per dawrh thei hial. Sonali chu Dingi chungah chuan a lo bawk a, reh hlum a tum niin ka hria. Chutah a zet zawng ka mumang kha dawt a ni tih ka hre chhuak ta nghal a, ka aw neih zawng zawngin ka au ta tuar tuar a. Sonali chu rang takin a chhuk a, Dingi chu khuh bawrh bawrh chungin a rawn tho va. a hamhaih tak zet a ni. Kan room kawngka chu rang takin ka hawng a, kan thiante chu tho phang hmel zetin an lo tlan mek a, nui ri mak tak ka hre nghal. Ka lehhawi vat a, Sonali chu khuma thingthi hian a lo nui uar uar mai. Dingi chu a aw rawl tawpin a lo au ve bawk. Engkim chu a rapthlak lutuk a, awm ngaihna hlawl ka hre lo. Ding awn riai riai chu ka va dawm a, thi dang awm reng a ni e. Bible chu ka la vat a, kan thian lo lut te chu hmui hup chungin an ding khur hlawk hlawk. Tlanchhiat inpeih at hian room chhungril pawh an rawn lut ngam lo. Bible chu khur ri der der chungin ka keu puat puat a, eng bung leh chang nge maw ka chhiar chuan ang le? Hamhaihna leh hlauhna inpawlh chung chuan engmah a ngaihtuah theih loh. Ding hi va puaipui ru tiin ka au tuar a. Mizo thenkhat chuan Sonali melh hrek hrek chungin an va buaipui a. Sonali chu a nui tawh lo va, chung lam a thlir a, a mit chu a var vu a, a sam a thlah hnuang bawk si. Warden a rawn lut a, a rak thawt mai. Ka hnungah a ding a, Enge kan tih ang? a ti a. Hmeichhe hlang kan ni a, mipa chak leh huaisen kan mamawh a ni. Boys hostel lama va zual ko turin ka ti a. Rual khat chu an chhuak ta. Bible chu ka zuk bih a, kum 19 ka niin ka piang thar a. Mahse hetiang indona hi vawi khat mah ka la hmachhawn ngai lo. Kan Pathian rintlak ziah pholanna remchang pawh ni se, hnawl ka duh. Vai ho lah chu a then chuan zun te hial an lo cheh hman nia mawle. Chhiar tur ber ka hre si lo va, Sonali chu a rawn rum tan ta. A aw kha a aw kha chu hriat tur a awm tawh lo, mipa aw a ni ta. Bible keng chung chuan, Kan pa, Vana mi, i hming za awm rawh se, ka ti a. Mizo tawnga ka sawi avangin min zawm ngaihna an hre lo va. Hnam dang Kristian te chuan Mizo ho chuan min rawn zawm ve ta vat a. Mahse Sonali chu a danglam chuang lo. Mipa ho lah chu an lo thleng har hrep a. Hospital ah hruai vat ang u, Ajay-a, Boys Hostel Prefect chuan a ti a. Rap hmel zetin Sonali chu a melh run bawk. Sonali chu va man beh an tum a, mahse dawhkana nimbu vel nana ka hman chemte chu a la vat a. Min rawn hnaih hlek suh u, a ti thum ta cher cher mai. An tawlh let dual a, Santosa ka zawng a, ka hmu miah lo. Naga tlangval Christian chuan a va hnaih a, a rosary chu a hmet niap niap a. Tunge i nih? a ti a. Ramesh-a ka ni, a ti a. Engvanga he nula hi tibuai nge i nih? Ka thu a awih loh avangin. Chu chu enge a awmzia? Tih tur ka hrilh a tih duh loh avangin. Tunah hian chhuahsan nghal turin Isua Krista hmingin thu ka pe a che. A huaisen tih a tawngka chhuak atang chuan a hriat hle. He nu hi ka chenchilh reng lo, ka hmanrua mai a nih hi. Ka in tak tak zawk chu midang an ni. Chu pawh ni che, i in tak tak leh he nun atang hian kal bo ang che. Isua Krista in ramhuai te a hneh zo tawh. Lalpa, he ramhuai bawlhhlawh hi min hnehsak rawh, tiin a rosary chuan Sonali chal chu a va nem a. Sonali chu a rak thawt a, a thal ta huang mai. Hospital a enkawl turin an zawn chhuak ta a, Nisa chu a la inlukhup reng tih ka hriat chuan ngaihṭha lo takin a rizai chu ka han hawng a. Lalpa leh a mit chu a lo meng ru a, a lo thi khawng reng tawh a nih chu. Eng thil chiah in nge min bawh buai ta le? Police station ah Dingi nen kan inlan ta zak zak mai. Postmortem result ah chuan rehhlum a ni tih a lang a, Sonali kawchhunga mi bak kha a ni thei lo. Police te pawn min chhuah zalen ve ta a. Thahna chhan tur kan nei lo em a tin ni. Kan hostel chanchin chuan mipui beng a thleng lo thei lo va, chanchinbu leh TV lamah te an chhuah ta chuai chuai mai. Kan Mizo puia Delhi-a awmte chuan min ngaihtuah hlawm em em a, kan pastor phei chuan an ina awm rih turin min ti hial a ni. Mizo welfare ten min pe pawp reng reng bawk a, Mizo nih hi a va nuam em. Mizoram lamah ni se min tawngtai puitu tam tak an awm tih kan hria, kan thla a muang viau. Sonali pawh a chhungte an lo thleng ta bawk a, tunah chuan damdawi inah a la awm a. A taksa chu zan khat lek chhung khan a lo chau hman viau mai a, thu zawh ngam pawh a la ni lo. Nisa chu a chhungten a ruang an rawn hlawm a, ka khawngaih tak zet. Ka ngai hle dawn bawk. Santosh engvang a rawn lang ve miah lo nge maw i nih le? Ka tih chuan ka tihpalh tak zet. Ka haw kha Anjali nen kan inbia a, a nun sim a ka hnena lo let turin ka sawm leh a, mahse min hnial fit thla thak a, tuna a awm dan anga pawm mai turin min ngen zawk mah a, ka thei bik si lo, kan inhau hrep a, ka rilruna leh thinrim bawk si kha bar ah ka kal a. Ka va in ta nghek a, ka chat thla daih alawm. Ka harh leh te chuan kan hostel gate bulah ka lo mu reng a, ka zah zia chu tu phiang sinin nge khalai hmunah khan min hnutchhiah ni a ti tun tun a, ka khawngaih ve bawk sia ka ngawihsan ta a. Tlaiah kan project avangin an hostel ah chuan ka va kal a, hmeichhia chu kan lut thei vek. Ka leng ve zeuh zeuh. Kan subject a in an vang hian thil tih tur te chu kan ti dun mai zel a. A roommate Yadav-a hi ka nel zawng a ni lo. Hang deuh, mengrum thei deuh hi a ni a, a tawng ngai mang lo, ngawi rengin a lo thu ve mai mai thin. Khami zana thil thleng kha chipchiar takin ka hrilh mawlh mawlh a. Yadav-a chuan earphone a vuah avangin a hre lo turah ka ngai. Ka taksa a khawih dan vel ka sawi lai chuan Santosh chu a lo nui deuh a. A bengah pawtin, Enge nuihzat thlak awm a, min khawngaih lo mi? ka ti a. Khawngaih e, mahse i hlau hmel tur ka mitthla a, ka nui a za lawm, ka ti a, a ti a, ka tum hmak. Maggie, khatiang kha incubus an tih in an tih ang chi hi a ni mai lo maw? Thlarau hur zan mutthilh laia hmeichhia sex hmanpui thin ang kha, a ti leh hluai a. Keipawn chu chu ka ring ve tho. Mahse Sonali kha a harh kur bawk sia, Sonali kawchhunga ramhuai kha a nih ka ring, ka ti a. Nia, chu thlarau pawh chu incubus a ni thei tho alawm. Ka van hnek chak e, a ti a. Kan tih tur kan tih zawh hnu chuan zung turin bathroom ah a lut a. Sydney Sheldon lehkhabu a neih ho chu ka la chhiar loh ho ka en kual a. Yadav-a chuan ka hnung lam atangin ka beng bulah Thil a rawn sawi a, a rawn tawng chup chup a, a thusawi chuan min bar a khaih kher mai. Ka lehkhabu ban mek chu phek khat ka keu a, ka khup leh ta. Santosh chu a rawn chhuak a, min thlah haw ta nghal a. Ka khawsik chu a nasa riau mai a, ka pawng ka pang a rawn sa hluah. Ka taksa peng tin hi a na ngut ngut thin a, dingin pawn min mang anpui hle. Ni thumhnuah chuan in entir turin kan chhuak ta nge nge a. Ka chhungrilah hian min chhamtu eng emaw thil hi chu a awm a ni. Ka sawi chhuah theih loh min mawlhtu chu tih kian ka duh tak zet. Hospital ah chuan ni hnih lai ka awm ve a, ka thianten min rawn kan thin a, ka khua a har vak lo. Sonalin min rawn kan erawh mak min rawn kan erawh mak ka ti hle. A chhan chu damlo hmel a pu tawh lo va, ka hmuh hmasak ber a hmel pangngai ang kha a lo pu tawh a ni. Maggie, i chungah thil ka ti sual a ni, engmah kha ka hre fum fe tawh lo na a, ka ti hlau che a, hrehawm takin ka siam che a, ka duh vang a ni bik bik miah lo tih chu i hria ang tiraw? Inthlahrun hmel em em hian a ti a. Khatiang thu ka sawi tawh chu thian kan ni a, kan ni reng bawk ang. Nisa case kha engtin nge a kal zel tih ka va hre chak ve, ka ti a. Kar leh thawh leh ni khian kan court dawn a, ka ukil hi pafing leh rem hre tak a ni a, bakah Nisa kha ka thah a ni lo, chu chu nang pawh ni ring bik lo em? Nisa kha i that thei lo tih ka hria, mahse i chhunga awm thlarau sual khan a ti lui che a nih ka ring. Ka hriat chhun chu maw, mi pakhat hian a lo bawh bet che a, mahse min thununtu avangin engmah ka ti thei lo, a kun a, a mittui tla chu ka lo hmu reng a, ka khawngaih hle. Nisa kha chu engmah ka hre lo a ni, ka ti tak tak. A thusawi chu ka ring thlap, engmah a hriat ka ring lo. Hospital ka hospital a ka awm lai hian Santosh a rawn lang zing hle. Eitur tui hnai tak tak min rawn ken thin a, a hlu ka ti khawp mai. Angelie nen chuan in la inbe ngai em? ka ti a. Ai, bialpa nei leh tawh alawm. Bialnu dang nei ve tawh mai la, Karizma pawh khan a duh em che kha. A la hun lo, a ti mai a, vai ho tak hi chu a. Ka chhuah zan chuan thiante an lo leng chiam chiam a. Ka thiante an lo leng chiam chiam a, ka phone ring ka phone ri ral ral chu Dingi chuan min rawn pek pahin ve teh tlat a, in lo inbe thin elaw a ti a, a nui sang a. Ka phone screen ah chuan Christopher tih a lo lang kuau. Tu dang ni lovin Sonali kawchhunga thlarau sual hnawt chhuak tu Naga tlangval kha a ni. Balcony ah ka chhuak a, ka va be ta sawr sawr a. Thil thlen atanga kar thum a lian hnuah chuan kan room ep chiah ami Geeta chu Sonali ang khan a awm ve ta. Sonali kha hostel ah a rawn let tawh lova, an university hostel ah a insawn tawh a. An room chu tuman luah ngam hek lo le a ruak ta reng a. Kan room pawh hi Dingi chuan chhuahsan a duh hle. Mahse insawn buang bar vel kha ka peih lo a. Thil thleng a awm leh tawh lo bawk nen damdawiin a ka awm chhung kha chuan thiante room ah a riak thin. Geeta awm dan chu a thang chak leh ta hle mai a, a roommate in a chhuahsan nghal a. Tichuan Geeta avangin thlarau sual leh hur chu kan dah tha daih thei tawh dawn niin ka hria. Geeta chuan kan room a rawn luh chilh leh ta ngei a. Dingi mang ang tawp khawk tawh chuan min chhuahsan ta. Mahse a lo kir leh vat chu ka beisei. Thla pawh a eng chho leh viau tawh a. Geeta chu hospital ah kan dah rih a. Keipawh ka thiante tho mahnia inluah te bulah ka riak zeuh zeuh. Thlabial zan nghah tlawk tlawk chu a ninawm zawk hial. Thlabial hma zanah guitar chu kan la chhuak a. Pangngai takin a awm a, a dam ta maw ka ti hman hial. Thlabia zan chu kan thleng ta. Ka thiante chuan min ngei lek lek tawh zawk a, mahse engmah an hriat loh vang a ni, chet kan la thei tep tawh e. Warden ka zuk hmuh a, kan inbiak zawh chuan, Fimkhur rawh aw tiin min ngaihtuah hmel takin min thlah a. Thli chu a thaw vuk vuk a, mahse arsi pe tuar leh thlabial kulh chu ka en a, ka inngaihtuah thinrim a, zan ina ka hlawhchham chuan ka hming hi Maggie a ni lovang tiin ka inseh ruh. Mi pakhat ka call a, kan inbiak zuah indona hmachhawn turin room ah chuan ka lut ta. Gita chu Dingi khumah a mu a, a muhil tui hle mai. Keipawh mu turin ka inbuatsaih a, light ka off a, ka maimichhing ta a. Thaw ham ham thawm chuan min ti harh a, tun tum zawng mangchhia a ni ta lo. Gita chu a nui sang a, a lang hmeltha kher mai. Min rawn bawh a, ka nghawng chu a fawp dan dan a, muhil ang chiahin ka awm leh ta tlat a. Min sawngbawl dan chu Gita kha a ni lo tih ka hre thei. Gita kha chu nula zakzum leh thu tak deuh, tawng tlem tak a ni a. Rilru thianghlim tak a ni ang tih pawh ka ring. Tuna ka chunga rawn bawk erawh hi chu Gita ni lovin amah kha a ni. Light ka on thut a, a meng phawk kher mai. Gita, ngawi lawk, zu tlem lem phawt ka duh, nuam taka siam tur che chuan ka ti a. Ka awkhur chu thup hram hram ka tum. Nui sen sen chungin ka chung atang chuan a chhuk a, chhuatah a ding a. Tui ka in a, zu zawng ni awm takin almera te chu ka hawng a. Hrilhhai hmel theih ang berin, Aw, Gita, zu ka lo nei tawh reng reng hleinem. Zan a la rei lutuk lo bawk a, ka thianpa ka va lak tir lawk ang aw, Boys Hostel a mi chu a nia, ka ti sar sar a. A tawng lo va, mitmeiin min chhang a, ka chhungril hlauhna te chu a rawn hria ang tih hi ka va hlau tak em. Na, Santosh hi a phone a off tlat, ka van ngei tak, ka ti a, a lo nui kur kur a. Number pakhat ka hmet leh a, Zu min va lak rawh, khawngaihin gate ah ka rawn lawn liam ang ka ti a. Lehlam ami chuan, Aw, ka hrethiam e, a lo ti var a. Indona chu hei le. Minute thum vel ngawi renga kan thut hnu chuan kan room kawngka chu an rawn kik ta a. Gita chu a tho zawk a, makti hmel leh hrilhhai hmel a pu. Kawngka chu ka va hawng a, Yadav-a leh Sanjay an lo ding a. Lo lut turin ka ti a, an hmel a hmuh rual chuan Gita chu a tawlh hnung a. Mang an hmel zet hian a phun bul bul. Yadav-a chuan a chhip samah a va cham a. Chuta Gita insiam che hmel chu tun thleng hian ka mitthla ah la cham thin. A mitmeng lian zet chu a var vek a, a hmui chu a ti sawi bui a, a ha chu a then thu bawk. Mahse Yadav-a chuan a hlau hlek lo mai. Sanjay-a chuan a rawn pui vat a, rak ruai ruai chungin a tawlh hun hun a. A kawr te chu a phelh a, a hnute mawi tak te chu a cham nawk nawk a. Ka lo en tlawk tlawk ringawt. Mipa pathum an lo luh belh a, hmeichhe ho pawh mutkawr nen thlabar zetin an lo tlan khawm hiang hiang bawk. Gita chu an zawn a, Boys Hostel lam panin an kalpui ta a. Ka zui ve zel a, kan warden pawh phur hmel deuhin a rawn kal ve. Boys Hostel chu a eng ut a, hall ah kan lut phei a, mipa ho chu thinrim hmel fahran hian an lo ding laih a. Gita che tual tual thawm chu a zawi tial tial a, a rum ta chiah chiah a, dawhkan sei puiah an mut a, a chauh hmel kher mai. A rawn meng diar diar a, enge thleng a hlauhthawn hmel zet hian a ti ta. A kut ka lo vawn sak a, nel awm thei ang berin ka lo nuih. A bula mu ve mi pakhat chu a zuk melh a, mak ti zet hian min rawn en. A bula mu chu a rum vak vak a, a inseh rawh a, a ke a leng vak vak bawk. Yadava khan a zuk thing nawk nawk a, a rawn meng chhuak ta hlawl mai. A mit chu a sen rum a, min rawn hmuh chuan thinrim hmel zetin a ner sawk a, ka lo nui mai. Ka va pan a, Le, Santosh, thu dik kan ngaithla duh a nia, ka ti ta sap a. Santosh-a ka rinhlelh tanna chu Sonali buai zana a rawn lang ve miah lo kha a ni. A tuka a chhuan lam kha ka awih lo hul hual. A chhan chu zu pangngai a in ngai lo tih hre chiangtu ka ni a. Angeli pawh kha ama then zawk a nia. Rawn biak a tum pawn reject hmak hmak thin a ni. Beer chah thlakpui tur khawp chuan in tam a ngai dawn lutuk a. Khatiang a harh vang leh phur khan a tho thei lo tawp ang. Chuan an hostel a ka kal khan ka rin dan chu a rawn ti nghet ta hmiah a. Yadav a thu min hrilh kha. Santosh hi mi hur tak a ni a hlau rawh a rawn ti a nih kha. Mahse ka la ngaihruat thiam chuang lo. Lehkhabu ka hmuh hma kha chuan engtia tin zawn tur nge ka hre lo. Lehkhabu ka hmuh khan a kawmah chuan pitar hmelchhe deuh thla a lang a. Ka keu va, dawi thiam tih ringawt hi a lo chuang. Santosh a lo lan tak avang khan ka khup leh ta kha a nia. Khami zan khan Yadav-a nen kan inhmu a. Ani chuan thil thlen zan khan Santosh-a chu a mutthilh hmak thu a sawi ngei a. Zurim a nam miah lo tih leh tumah a biak loh thu a sawi a. Bar a kal te chu khawi lam a muhil tui lutuk a, thil thlen lai pawh khan a chhang harh miah lo thu leh a hnua a rawn harh chuan thinrim hmel em em a a kut a hum ruh dan te, muhil tawh lova bathroom a a tawm tlaivar thak thu te a sawi a. Tinge mihur i tih ngawt ka tih chuan i thlalak en chung hian zan tin masturbate a ti thin. Ka hre lo emaw a ti aniang. Ka muhil tawh niin a ngai zawk thin nge i hming te a lam thin a. Zan khat phei chu Sonali ka ni, Sonali ka ni a ti vak vak a. Bathroom a a awm lai a nih avangin a awm dan tak chu ka va hmu thei lo. Ta chang khan dik lo a awm tih ka hria a. I tan a hlauhawm thei dawn a hriatna ka nei ta tlat a ni tiin a sawi a. Tichuan Christopher kha ka va be ta a. Santosa chanchin lo chhui turin ka ngen a, Yadav-a chuan engkimah min pui thei bawk. Anjali te hostel-ah kan va kal a, a lo rui hle mai a. Mihur ka ni lova, lesbian ka ni hek lo. Ka roommate pawh kha a ni lo. Ka mizana thil thleng kha a mak em a ni. Susani kha a rui lova, min rawn kuah a. A chawng lo, rap zetin ka lo nam kiang a. Mahse a tum lui zel a. Room atangin ka tlan chhuak ta tawp a, engmah ka la sawi duh lo. Santosh chiah ka hrilh. Tichuan a zan leh ah khan Santosh nen kan leng a. Beer ka in a, ka taksa chak loh vang nge ka rui ta lutuk a. Santosh chuan hotel a riahpui min tum a. Mahse ka thianpa Sunil-a ka ko va, ka inthlah haw tir ta a ni. Santosh khan vawi tam tak sex min hmanpui a tum thin a, ka hnial zel thin. A chhan chu ka la virgin asin. Khami zan khan ka chat thla hmak a, engmah ka hre lo a ni. Tichuan Suchani khan a duh tawkin min sawngbawl ta a nih kha. A chap pur a, ka khawngaih hle. Khawnge Suchani kha kan hmuh thei ang? ka tih chuan, Ha, in hmu duh a maw? A bo tawh, a thi tawh. Kan video leak out zan atang khan a zak lutuk kha a khua chik ka ti tawp. Kei lah ka chap reng bawk si. A tih a nih loh thu leh hetianga ti tura thununtu eng emaw tak a neih thu a sawi cham chi a, ka lo awisak duh si lo. FIR ka theh luh avangin police in an rawn la ta a. Chap zawih zawih chunga a lo hleh hawi chang chang kha ka mitthla a cham reng thin. Chumi zan chuan lock up ah a riak a, mahse zinga an va hmuh chuan a chun niin a lo in awk hlum a ni. A chap hlawp hlawp a. Tinge a va lar lo ve? ka tih chuan police ho te chuan an thup tlat ang chu an kut atanga thi a nia. Mahse keimah avang a ni. Ka thian tha ber thusawi kha lo ngaihthlak chak ila chuan a la dam awm si a. Ka hriat duh chu kan hre kan hriat duh chu kan hre kim ta. Mahse Santosa chu inpuan tir a ngai si a. Engtin nge chet a lak leh ang tih kan thli thlai reng a. Ka rin ang ngeiin Hindu kulmuk Gita chu a rawn thlang leh ta chat a nih kha. Sonali pawh kha Hindu kulmuk leh ramhuai hlam eh hlau em em thin a ni a. Hetianga a rawn chet lehna chhan tur chu a thil tihah a la hlawhtling tlat lo. Bakah tu pawn thlahrang thil tihah an ngai tawh miau va, a tan chuan ramhuai anga awm zui zel chu a remchang tlat a tin ni. Ka hriatthiam loh pakhat erawh chu tinge midang hmanga min tihbuai a tum tlat le? Keimahah lo lutin a che ve thei lo tihna em ni ang? Santosh, sawi rawh le, ka ti vin thak a, ka thinrimna chu a sosang viau mai. Engkim kha ka tih vek a ni, a chhan chu phuba ka la a nih kha. Hmeichhe hmangaih ka nei a, nasa takin ka atchilh a, ani pawn min duh a, kan hlim dun thin. Mahse vawi leh khatah ka hlimna chu a bo ta daih a, chu ka hmangaih ber chuan mipa dang, mipa dangah pawh ka thian tha ber lakah min phatsan a. Ka hmangaih ber leh ka thian tha ber sex hmang dun lai chu mittui tla chungin ka thlir a, ka tawp vek a, engmah pawisak ka nei tawh lo. Kan khuaah ka haw a, ka pi ka hmu a. Ka pi hi kan khua Rampur chuan an hlau va, an khung hrang tlat thin. A chhan chu dawi thiam a nih vang a ni. Ramhuai te nen hian an inzawl thin a, thil tih theihna pawh a nei thin. Tichuan ka pi chu nasa takin thil min tihsak turin ka ngen ta a. Mahse midang chhiatna turin a dawi chu hman a duh ngai lo. Mahse a tupa in mittui tla chunga a ngenna chu hnial harsa a ti ta aniang. A dawi chu min zirtir ta a. Lehkhabu a nei a, chumi hmang chuan thlarau a ko chhuak thei a. In awi lo mai thei, mahse thu dik a ni. Lehkhabu nen chuan khawpuiah ka rawn chuang chhuak leh a. Ka bialnu leh ka thianpa laka phuba la tur chuan ka inpuahchah ta a. Tihsual palh chuan thih theih a nih avangin ka fimkhur khawp mai. Tichuan thlarau hur incubus ko chhuak tur chuan ka chhampual tan ta a. Ka tih dan chu ka sawi lo mai ange, thenkhat ten in lo ti ve ngawt palh ang. Ka bialnu chu zan tin chu thlarau nen chuan ka inkawm tir ta a, a mizia a danglam chen a. Hetianga thlarau nena an inkawm lai hian kei chu muhil ang derin ka let thin a, a nawmna vawr tawp kha ka lo tem ta thin a ni. Tichuan ka thianpa chuan ka bialnu awmdan mak tak avang chuan a kalsan ta mai a. Ka bialnu rilruna lutuk chu a aa ta hial a, a sai lamah tunah pawh a la awm mek ang. Ka thianpa chungah chuan ka thinrim em em a, tichuan keimah thlarau ngei chu ko chhuakin ka thianpa kawchhungah chuan ka lut ta a, ka sawi cha a, nasa takin a tawpah phei chuan inawkhlum turin ka nawr lui a, a thih hma chiahin ka inpuang ta a. Ngaihdam min dil a a sawt tawh lo. Pangngai taka nun ka hman chhoh leh theih ka ring a, mahse a lo ni lo, ka piang sual ta zawk a. Hmeichhia ka hmuh chuan pawngsual chakna in ka khat thin. Angeli kha vawi tam tak mutpui ka tum thin a, mahse min hnar zel. Vawi khat chu a thianpa Sunila bulah, Santosh hi a dik lo, ka then dawn, midang ka nei dawn tih thu hi a lo sawi a. Ka thinrimna a rawn nek pawp leh ta. Incubus nen inkawm tir ka tum a. Mahse chu aia zahthlak zawk tawn tir ka duh avangin a roommate leh incubus chu ka kawm tir ta zawk a. Susani chu a danglam zel a. Tichuan khami zan, an mualpho zan khan Angeli ka chhuahpui a, beer in turah damdawi ka pawlh a. Riahdunpuiah ka sawm a, mahse min hnar leh tak avangin a tawp thlen ka tum ta a ni. Ka haw a, mandir piah a inruakah chuan ka lut a, keimah thlarau ngei chu ko chhuak lehin Susani chu ka luh chilh leh ta a, camera ka set tir a, engmah hre lo Angeli kha Susani kut hmangin ka sawngbawl ta a nih kha. Ka tisa chakna hi a tawp hlei thei lo va, ka rawp telh telh a, mahse mi tha leh zahawm tak hmuh a min hmuh avangin theihtawpin ka insum hrian. Mek, nang nen kan inkawm atang khan ka engkim i ni a, Ka ta ni la ka duh tak zet a ni. Mahse chu chu a rem dawn lo tih i tawngkam leh awm dan atangin ka hria a. Ka huat vang che leh ka thinrim vanga khatiang a che kha ka ni miah lo. Ka it ngawih ngawih vang zawk che a ni. Incubus nena inkawm tir che pawh ka phal lo va. Dingi hmang khan i taksa kha chen ka tum a. Mahse Dingi kawchhungah khan ka lut thei miah lo. Kristian in nih vang a nih ka ring ve ringawt a. I maw mek, min duh phawt chuan ka sakhua pawh hi ka kalsan ngam achin. Sonali kha ka luh chilh a, mahse mak deuhin ka thunun hlei thei tlat lo va. Hlauhawm deuh deuha awm tir kha ka duh dan a ni bik reng reng lo. Mahse engkim kha a khirh vel vek. Zana thil thleng kha i chunga bawka tenawm taka chawngbawl tumtu che kha incubus a nih kha. Khatih lai khan Sonali ah khan ka awm a, Hrehawm tiru takin ka awm achin. Ka hlawhchham tak avang khan ka beidawng lo va, vawi khat tal chu ka ta nih tir che ka duh a ni. Gita hmangin ka vehthlem leh che a, Gita kha chu thunun a awlsam hle. A bak chu inhriat kha. A hmel khawngaihthlak tak avang chuan ka hnual ve chawt thei mawle. Mahse min tih hrehawm dan zawng zawng ngaihtuah chuan engmah a ni lo. Tinge nisa kha i thah kher? Chet lak ka tum apiang a lo harh ve ziah avang a nih kha. Ani pawh kha thah ka tum sa lo, mahse a harh vang mah mah a ni. Tunah chuan Sonali pawh a fihlim thei tawh ang chu. A nih Rakesh-a kha eng nge a awmzia? ka ti a. Ka hming dik tak a nih kha, a ti ta mai. Ka thil tawn teh hrep chu awih har ka ti ngang mai. A pawi ber chu i thlarau kha Satan hnen, Setana hnenah i hral tawh a ni. Dawi thil hi Setana, Setana nen a inzawm tlat a. Nang pawh dawi thiam i nih rual khan Setana ta i ni nghal tihna. Thlarau ko chhuak thei khawpa i thawhrimna leh i dawi hlachham pual te kha finna leh thil tih theihna vang a ni lo va, Setana fa i nih vang zawka nei thei i nih kha. I khawngaihthlak tak zet a ni. Isua Krista hi lo hre hmasa ni la chuan khatiang dawi mak leh rapthlak tak kha i thlang hauh lo vang le, Christopher chuan dam thlap hian a ti a. Police ten an rawn hruai lai chuan min rawn melh ṭawk ṭawk a, Santos, dam takin le, mipa inthunun thei tak hi kei chuan ka ngaina a ni ka ti a, ka hnungchhawn ta a. Ka la awih thei chuang lo, khatiang dawi chak lutuk kha thingtlang pitar khan engtin nge a hriat thei ang ka ti a. Ka pu pawh hi dawi thiam a ni, a theih tih ka hre tawh alawm. In sakhua avangin i awih lo a nih kha. A theih zia chu naktuk atangin ka lo hmuh tir dawn che em ni? Yadav-a chuan a lo ti vawt ruih a, ka lo mur sung sung mai. Aw tikhan a tawp leh ta. In zavaiin hun hman nuam vek ule.